Movie Recap kalolom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni som pathuma anti chua romance drama movie a teacher ti chu kan thlerin kan ngai thla le don ani tu nei lo tran do nila nula pakhat Diana chu haron langa ani chu high school pakhata English teacher ni lai ani bok tuk tinin Diana chuanin asisel nana tlan zia du ang thala atlan zo nuwa chuan school lam panin akal le ngalani anau pangte chu surprise test anei pui ngal boka school te an ban fel nuwa chuan Diana chu apin dan lo trom pui Sophia inen chuan sudora hian an kala chuta Sophia i chuan in Diana chu rol thar pakhat Ericana message alo thonna chu a mu puya Sophia i chuan in Diana hnena chuan Erica chu tunge ani azota abial pa ni arin thote chu ashil bokani ma se Diana chuan in Sophia zo na chu fiam thua hian lo lak sakin chana mumal takpo apetalawa Sophia ibial pa chanchin po chu engba shiat big lo thu ashil zui bokani anuwa chuan Diana chuan in kara hian tu emo hi alo ngak me ka anu re vaklawa chuan motor tanga tang hian Erica chu alo thleng ve ngal mai bokin Erica hi Diana zirlai naupang ania ma se anni pani hian arukin in lai chin na anlo nei dun hi lo ni in lai chin a hanti khan anin ngai zong ti na ni chu ti chuan Erica chu kar chunga chuan lut ve ngalin annung lama chuan rem tak lo chung si in anin khoi noi ta hiama an zo fel nuwa chuan ti de huamin anin lam ve chu panin anin thale ta ni atuk zinga chuan Diana chuanin adan panga in class chu alo la tan le meka Erica point classroom chunga chuan an teacher ne na hanin lai chin na chu athup ve zel boka chu tiang chu Diana du dan ani wang po ani pakhat naupang dang tele zirtirtu dang ten zirlai le zirtirtu anin ngaizawng ani ti an hre chuak ani chuan a hna ngei point atwar don ani ti Diana chuan a hriat wang ania Diana chu ama chawa a om lai hian Erica chu awakala abial nu chu aron fop zewa akal le ngal mai bok ma se mi tu in emo anlo mupal hlawang ti chu Diana chuan a hlau hle thunga Erica hnena khan school ban vele a ama mutura local tur chuan a shil class te an zo fel nuwa chuan Diana chuan in achian zirtirtu dang te chu a hmua anni ho chuan in naudom tur an chhuah don thule an zinga tel ve tur chuan an lo som ve bokani ma se Diana chuan in akal thei don lo thua changin anu trapa in aron tlo don thu chu a shil boka anu trapa chuan in afarnu tan chuan voicemail hi lo hnu che in anu chungchang thil peimo tak soidun pui tur anei thu hi ashila zana chuan Diana le anu trapa te chu anin hmutange ya anu trapa chuan Diana hnena chuan annu chu atak sadin hmunamin chiat lam apan tol thu chu ashila anu trapa thu soite angai thak sak zo hnuin hotel lama chuna kalwata chuta chuan Erica nen kan hun mang dun le in wanan tlafual chu an chen dun le tani Erica hnena chuan in lama ho aduri lo thu ashila achan po Erica kianga hlimna a hmu ang churei taka hmu du wangani ti chuan Erica po chuanin adu chen akianga aom tur thu chuan alo chang ve wata ma se Erica po chu apa lo ho thuai dona wangin rei tak chu Diana kianga chuna om thei don big hau lovani ni rei lo te hnuwa chuan Sophia chuanin Diana hnena hian Thanksgiving Day atan arwa mana siam te chu ashil ve a tu emo mel sia tir tur anei thu ashil bok chuta chuan Diana po in ngaizawng atan ve mialarin thu ashil boka ma sila Diana eroin Sophia thu soite chu alo ngai sak hau lo thunga Erica nen chuan lawin texture charin asarwak thalak te chu thon tur hian Erica chuan alo dila ti chuan Diana chuan Erica du ang ngei chuan bol in lam chu apana thla chu la in a thon ngalani anuwa chuan Diana chu Thanksgiving party a chuna kalta a Sophia chuan tlangwal pahnih te chu Diana nen chuan a mail shia tira ma se chung tlangwal te chu Diana du zong chi lo ni vak lovin party na hmuna tang chuan a hota deya in lam a thlen chuan Erica chu a phone ngal wata ma se chana renga hmulo ni reilo te hnuwa chuan Diana chu a thian dang te haunen chuan cha chhun hi an lo ai ho meka chhun thil te anei mek lai chuan zirtirtu pakhat Jesse chuanin Diana hnena chuan tun laia an skula thalak viral chiam chu a hriat ve lo azota Diana chuanin chu tiang lam chu alo hriat ve mi alo thu alo changin Jesse chuanin an naupang zinga mi ni om tak sarwak thalak ani thu chu ashila anuwa chuan Diana chu hlo thona in akhat mup to a chan po asarwak thalak kha Erica hnen alo thon to wang khani
ti chuan school an ban hnuah chuan Erika nen in hmulein a hma a thon tak thalak chu a delete sakta a zan lama chuan hun nuam tak chu tu dangai lo tein an hmang dun le ta hiam bawk ani ni rei lo tek hnuah chuan Erika chuanin Diana i chu ron bia in mudun tura a hman le hman lo chu a ron zota Diana i chuanin pindan alwa puinu chu tuna awm ve thu shilin a chhuah theilo tur thuina changa an pani chuan anin hmuarem chang tari lovani chu wang chuan Erika chuanin Diana i chu an in ni lova a unau paina kal turin a shila chulai hmuna chuan tu ma anom don lova duang thalin an che thei don bokani hun nuam takan man dun hnuah chuan Diana le Erika te pani chu Erika te chol hmanga an kalna thina chuan hun hlimom takan hmang duna nuam po an ti dun hle ani ma se chu minia chuan anin kota hian motor pakhat hi aron ding hlol maya chuta le mi pakhat chu in chung lama chuan ron kalin thom aron naya chupa o asia rol chuan Diana i chu hlo namak tak hian aron tuam ngala bol in lama chuan a biru ngal vat bok chupa chu James ni in Erika property te en kol saktura an roi ania reivak lo James le Erika te chu anin beluama James a chuanin apa in an omna chu asia to thu aron shila ti chuan James a chu a chuak le ngal mai bok an hnuah chuan Diana i chu lo chuakin an chet sual teu ema wang khan alo la hlau thong renga Erika hnena chuan an chungchang thil te chu apa hnena ashil mai rin le rin lo te chu azot boka Erika chuanin James an engma soi chu arin lo thu le chu tiang ang thil ti du tur khopa tong tam le tong thei ani lo thu chu ashila Diana i hnena chuan engma hlo thon na tur awm lo thu ashil ngal bokani ma se Diana i ero chu aril ru nuam tak tak thei to lova a zirlai naupang a ngaizawng ti mi in hria se a hna ngei puin a tuar don ti chu a hre ve vek bok si a hlo ema wang chuan Erika hnena anin kar thu chu top tir mai du jok thu hi a shil tatuk maya tlai lam alo ni chuan Diana i po chu pona dingin tlai ni kola liam tur chu alo thlir dau dawa Erika chu lo chuak ve in aron thlema ma se Diana i chuanin top tur hian alo shil wat Erika in Diana i thu soi chu angai thalavani ti sia takhian ati ngai chu a chhun zom miela ma se Diana i chuanin ado theina chinin apel ta ni ti sia tak mai hian Erika chu anam sun dor maya an pani chuan anin lam ve a chuan an let dun to a an nun chu adan pa ngai an hmang le char to bok Diana i poin Erika chu angai ve thin le boka zana TV a en lai mek chuan a thian nu Sophia ile a kopui pa te chu an lo hoa an pani chuan pindan lama in zui lutin an vain khoi nuai chiang maya an thom arin dewa wang chuan Diana i chuanin a pindan lam chu apan san deya mutchuak lo pui chuan mut san ta de bokani atu ka school ho lam na hmuna chuan Erika le seti te pani lam dun lai chu a hmua chutia Erika an mei chedang alo lam pui chu a thik hlea ma se midang an lo om ve nuala wang chuan a thik na chulan chhuah tir remte chi bok si lo in phi har tur chuan restroom lama chuan kal ta ngal daya chuta chuan seti pokha local ve in makeup te chu ain noi thamol mola Diana i chuan in seti chu thin rim tak hian lo mel vunga ma seti thei anei hot si lo zu chu a in ta trewa Erika thei nan chuan ati ani FB lama chuan Erika thalak hote chu a en le ta atu ga chuan Diana i chuan in Erika chu ama mutur hian a shila Anua Erika chu lokalin Erika alo ngai man hle ani ti chu zep mi alo hian a soi chuak ta ni zan lama aina local tur le sex mang tur chuan a som ngal boka chuti anin biak mek lai chuan a tho pui Jesse chu pindan chunga chuan ron lutin Diana le Erika te hello in be mek lai chu aron phoka ma se vani thak tak mai hian a poizong turin an lo khosalo hlova Jesse puin makhanti wak tur thil mule siat anei man lo bok Jesse akal le nu chuan Erika chuanin zan lama a in alo kal man tur thu chu ashila chu chuanin Diana i chu ati hlim ngang mai zan lama chuan Erika chu Diana te ina chuna kalta a an mudun don lai mek chuan Diana i chu ami zia adang ta thut mai Erika hnena chuan athil ti engkim chu adik lo hulhual thu ashila chutia Diana i mi zia danglam ta ka wang chuan Erika chu athin rim hlea akal chuak ngal mak pokani chuti lai tak mai chuan Sophia i chu lo ho in Erika chu aron humana chuta chia chuan Diana in ngaizawng nei ani ti chu asia sakve ta chawani man mo takin Diana i chuan in Erika chu a zui ngala ma se anang man da lo
man mo takin kara chu na chuang lut ve ngala Erika te in chu a thleng thuai bok akara la thureng chung si chuan Erika chu a call ta a ma se Erika chuan in alo chang du si lo an school lam office chu be ngal watin Erika te in lam number chu a dila number anei nuwa chuan Erika te in lam number chu a be ngal wata Erika pa John a chuan in phone chu lo changin Diana I chuan afa pa Erika chu biak wata du thu hi ashil John a chuan in Diana I chu Erika te classmate ani alo ring ve ringota ma se tuna ta na atlai deuh tu awang chuan atuk lama afa pa chu bezok mai tur hian alo shilani ma se Diana I chu beidon mai tum lovin thil man mo thak lutuk au mawang ani thu ashil le a ma se John a bok chuan Erika chu a buai ri thule tu man ti boy lo tur adu thu hi ashil ta a ti chuan Diana I chu akar tang chuan chuakin pon lama tang chuan Erika pindan chunga lu chu atum ta a chutia Diana I ahmu thu chu Erika po athin rim hlea Diana I chuan in Erika chu pon lo chuak ngal wat tur hian a shil bok reilo te a Erika chu lo chuak ve mai bokin Erika hna chuan anin leitin chu Diana I chuan in chunzom zela du thu hi shila ma se Erika eroin alo narathung chuti lai mek chuan Erika pa chu lo chuak ve in Diana I chu a in thiar filim ngal wata kara chuan lutin atlan chuak le ta deyani ma se John a khanin Diana I chu alo sheman ta thawa le lama chuan Diana I kha anin lama chuan le de lovin motel pakhata hian a thleng ta top maya atuk zinga chuan a phone chu enin voicemail pahnih lo om chu a hmu pakhat chu Sophia ini in a omna alo zota pakhat le chu an school staff zinga mi ni le in Diana I chu school ma taka local tur kawani a chan po Erika ne na an chung changa soi ngai om wangani John a chuan in afa pa le an zirtirtu te ingai zon dan chu school lama lo shia tir to hi alo nia Diana I chuan in Erika ne na anin kar thil om zong zong te chumidang ten an she chuak vek to don ani ti a she thiama tuna chuan an hna atanga an ban ani lo po in tan in a khung ani to ngei don si chung zong zong angai tu awang chuan a shi om ti lutuk chu a khuma chuan a tap ta bor bora a thil ti zong zonga chuan a in chhir hle a ma se sebo nuwa se kong khar an tiang chau chu alo ni tareng zok si ani khati zong khatun tuma video kan thlir ho thei te chu ani